Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te Remfamily Movie Theatre atangin ema ka nei a, in zavaiin chibai leh vek ule. Hei tun tumah chuanin ah naupang tleirawl leh puitling thleng te pawh nen chu ah animation movie ngaina te tana ah en ngei ngei tur chi Toy Story 5 ah kan rawn preview dawn a, he movie hi darkar khat leh minute 42 a thui tur a ni a, a genre ah chuan ah comedy adventure kan tih ang chi kha a ni dawn a ni maw, hei tunlai ah world cup khelh tan a ni a. Ah Messi te pawh ah a first game ah hat-trick a rawn siam nghal a, tin inhnialna a tam a, social media a luah hneh viau mai a, ah round of 16 vel atangin ah Remfamily Pocket Theatre lamah World Cup hi chhuah ve te pawh kan tum a, maw ah in in ram tan zawng te an khelh hunah khanin ah in rawn en ve thin dawn e tih kha thuhma ang rengin kan nei deuh a ni. Tichuan he Toy Story ah comedy adventure hi a hmuhnawm dawn khawp mai a, A animation ngaihna tan chuanin hmaih phal chi a ni dawn lo va, tin ah nuihna tur ang chi kha a tam dawn a ni. Hei a plot tlangpuiah chuanin ha tlem azawng han spoil ta ila, ah naupang pakhat Bonnie hi a awm a, chu naupang chu hei rual hi a pawl lo em em a ni. Rual a pawl loh em avang khanin ah toys hmanga infiam mai mai te kha a lo hne ve a ni. A nu leh pa ten a rual pawl nan tiin Ah, tunlai tawng takin tablet kan tih ang chi, a hmingah lily pad tia an vuah kha an chah sak a, online in maw ah social media a khawih ve na tur a rual pawl ve na tur a nih chu, chu chu an chah sak ta, Bonnie khanin a lo lawm khawp mai a, ah ah youtube te pawh en ve ang chu maw, FB, IG te pawh reels pawh en ve nasa ang chu, amaherawh chu a tha lo zawngin kha an thil chah sak pad ipad lily tia an sawi a kha. A hmang ta a ni. Chaw eina chang a hre lo va, mutna chang a hre lo va, kha thil kha a lawm ta em em a ni. Maw, buaithlak khawp khanin a atchilh a ni hei. Tunlai naupangin a phone, smart phone an lawm ang deuh hian a lawm ve a ni. A khawih ngat ngat mai a ni. A nu leh pa te khanin a technology thar atanga a rual a pawl ve theih nan tiin an chah sak a, amaherawh chu an beisei loh lam daih khanin Bonnie khan a hmang ta si a, chung vel a tunlai naupang te phone khawih nasa lutuk a a tha zawnga hman tur hman dan tur inzirtirna lam hawi movie a ni a, a hmuhnawm dawn khawp mai a, darkar khat leh minute 42 tur a ni a, a thui zawngi tin a fiamthu ang chi kha a tam dawn a, nuihna tur a tam dawn a, tunkar ni 19 Friday June ni 19 sang ni 26 hian Remfamily Movie Theatre lamah a en theih dawn a ni. Tichuanin hei Remfamily Movie Theatre hianin nitin show hi ah movie hi pali panga kan nei thin a, tin Friday apiang hian film thar pahnih pathum kan ti chhuak thin a ni. Monday to Sunday hi kan inhawng tawp bawk a, book my show atang ticket hi a cut thei a, tin offline in theatre ah rawn kal ula a book theih thin bawk a ni. Tichuanin amusement item chi hrang hrang ah zombie attack te ah amusement item chi hrang hrang ah rawn khelh tur car racing tih ang chi te kha leh 70 theatre te a awm a, khang kha ah Monday to Sunday tawpin a rawn experience theih thin bawk a ni. Tichuanin ngatinge movie ah hian theatre ah movie hi theatre ah kan en kher ang tih zawhna hi awm ve thei a ni a, theatre a movie en chu a man hla a, tin a feelings a dang bawk a, ah American ho te leh Delhi tlang ami te nen a rualin movie kha kan a chhuah hlimah kan en ve thei thin a, a hlu bik a ni. Maw engpawh ni sela kan sawi kual duah hmain ah he Toy Story hi a trailer leh a scene thenkhat hmuhnawm zual lai inthlir lawk ang. Hmeichhe naupang mi ze zawi awi leh rual pawl tam lo em em Bonnie hi inah a awm deuh chawt thin a, a zahzum bakah thian han kawm vel te chu a peih vak thin lo a ni. A toys thenkhat te chu khalh ve thinin inkhual te lem vel chu nuam a ti thei viau mai a, nimahsela a nu leh pa chuan ngaihtuah ve in, Tunlai tawngkam taka tablet kan tih lily pad chu an lei sak a, Bonnie-i chu an lo lawm ve hle in a lily pad hmang chuan YouTube leh FB, IG vela reels en te chu a tum ve a, rual a pawl tam theih nan a nu leh pa in an lei sak ve ta a ni. Bonnie-i chuan a lily pad chu hmang tangkaiin nileng zan khuain a khawih a, a nunah nghawng danglam rawn neiin chaw eina chang pawh a hre tawh lo va, zing thawhna chang hre lovin zanmut hun pawh a hre tawh lo a ni. A lily pad chu a chilh ve hlein a hun pum reels en nan a hmang a, AI te chu kawm nuam ti hle in social media kaltlanga thian kawm te chu a ching chho va. A nunah a lili pet chuan a device thar chuan nghawng tha lo a nei tan ta a ni. Lili i toys te chu an khu a har tan a, Lili pet hnenah chuan nangmah vangin kan pi kan chan, a toys te hi min khalh nachang pawh a hre tawh lo tiin an hau va. Lili pet device changkang tak chuan chhang let ve theiin tunlai technology chhuak thar apiang chu naupangin an lawm tawh thu a hrilh a, tunlai naupang ang thoin Lili pawh chuan a lawm ve a ni. Lili hian a device thar hi a hmang tangkai dawn nge a chhiatpui dawn tih i hriat duh chuan tunkar zirtawp ni June ni 19 sang ni 26 hian Remfamily Movie Theatre ah lo kal la i hre thei dawn a ni. Awle tikhanin a trailer leh a scene thenkhat hmuhnawm zual lai chu kan thlir ta a, hei a naupang chauh pawhin he Toy Story 5 hi chu an ngaina dawn lo va, maw puitling tan pawh chhungkua en ngei ngei a zirtir nei tha em em ang chi kha a nih vangin a chhungkua en ho kha a pawimawh dawn a ni. Tunlaiah hei smartphone in chhungtin min run a, Tin, social media kan khawih nasa a, naupang te tein YouTube an khawih a, FB leh IG reels te an en nasa tawh a, thil tha lo hmuh tur a tam tawh a ni. Fate fa nei kan nih phei chuan fate nena en ho dial dial kha a tih chi dawn a ni. Tichuanin he movie ah hian tute nge aw thawhtu ni a, a changtute tuna cast and crew thlir deuh zuai zuai ang. He Toy Story 5 hi comedy adventure kan tih ang chi kha a ni a, darkar khat leh minute 42 tur a ni a. Tichuanin Woody ah hian Tom Hank kha a rawn inlan dawn a, Jessie ah hian John John a rawn inlan dawn bawk a ni. Tin, Buzz ah hianin Tim a rawn inlan dawn a, Lily Pet ah hian Greta Lee a rawn inlan dawn a. Tichuanin hei kan hriat lar em em John Wick atang te pawn kan hria ang chu thenkhat chuan tlem a hrang hlui deuh chuan Speed ah movie atang te pawh kan hria ang chu Duke A ka boom kha Keanu Reeves a rawn ni dawn a ni. Bo Peep ah khan Annie Potts a rawn inlan dawn a, Rex ah khan Wallace Shawn a rawn inlan dawn bawk a ni. A hmuhnawm turu dawn kan tih tawh kha. Eng pawh ni sela he movie hi chu hmaih phal chi a ni dawn lo a ni. Awle tikhanin a cast and crew chu kan hre ta a, Keanu Reeves pawn a aw rawn thawh ve dawn a, maw John Wick atang tam zawk chuan kan hre theuh ang chu, a lar pui ber movie te pawh a ni a, tin ah Film hi a lo chang hnem tawh hrim hrim bawk a ni. Eng pawh ni sela, he Toy Story hi chu chhungkua en ho ngei ngei ngai khawpa entir nei tha a nih vangin Remfamily Movie Theatre lama June 19 hian chhuah tum a ni a, ticket hi Book My Show atang a cut theih a ni. Tichuanin he film hi tunge direct a, tunge distribute a, a story te Tunge ziak tiang kha tunah kan thlir leh lawk ang. Tichuanin he movie Toy Story 5 hi June 19 26 hian India-ah premiere tur a ni a, a director hi Andrew Stanton a ni a, darkar khat leh minute 42 a thui tur a ni. Tichuan English subtitle pawh awm ngei tura ngaih a ni a, 3D tur a ni a, a genre hi animation comedy adventure family film kan tih tawh kha. A producer hi Lindsay Collins a ni a, tichuanin a film series hrim hrim hi Toy Story hi a lo awm ve nual tawh bawk thin a ni. Tichuanin he Toy Story 5 distribute te chu Walt Disney Studio leh Motion Picture te an ni a, Disney hi chu kan hre theuh ang a, an ni ina an produce tawh a film hi chu hmuhnawm lo pakhat mah a awm lo a, tin animation lamah an sang kan tih tawh kha, an chanchin chu a movie kan preview na thenkhatah pawh kan rawn tarlan tawh thin kha. Tichuanin he Toy Story hi tunkar zirtawp ni June 19 hian Remfamily Movie Theatre lamah a en theih dawn a, Toy Story chhungkua en ho chi hi i nupui fanau te nen maw i pasal fanau te nen in chhungkua khan a rawn en ula Remfamily Movie Theatre lamah kan inhmu theuh dawn nia.